ole tuna chuan properties of rational number kan soi anga khen symbol a q tin kan pechina chumi ma chuan operator kan hriat phot angaya angi operator kan ti chuan operator kan ti chu plus te minus te multiplication te divide te khang ho kha kan operator nei hawan nia angi operator kan ti na chan kan ti chuan thil reng reng kan operate thil reng reng hi pani ai tam memo ang chi hrim kan khoi dun do nian operate tu kha om thin angai ta chumi tan chuan number tu na chuan number kan soi ta number operate nan chuan tiang hemite pali kan mang thin kha ni ta pon hiam lama kan mang jing to em ta ni chuan properties of rational number ma sabera chuan kan zira chuan closure kha kan zir ta henge closure chu kan ti chuan closure property satisfy kan ti chin chuan thil pani angin soi phot taila thil pani kha lo operate dun taila plusin khata aron chuak kha rational number a thawa om ve ngai omjia chu rational number le rational number kha add dun taila rational number thawa chuak ang chu tiangin rational number le rational number kha minus dunin or multiply dun mo divide dun taila ama rational number thawa chuak ang ani chuan eti kan soi te rational number chuan closure property satisfy kan ti thai chu a property omjia angte kan ja theng symbol a q kan pe thin ka ti ta a q plus q khan q thoron pe don ti na ni chu rational number plus rational number chu tiangin minus dun po ni ila multiply po ni ila divide po ni ila rational thoron pe don chuan chu na a commutativity enge commutativity kan ti chu commutativity kan ti ve thung ero chu rational number hi lo operate dun taila plus minus multiply or divide tin lo operate dun ta hlomila chu ta chuan a omna zong a omna kha thak thleng po ni la danglam lo tur khan adanglam lo khan commutative a satisfy kan ti thai 2 plus 1 lo plus a lo la phot taila 2 plus 1 kan ti le 1 plus 2 anin ang reng 2 into 3 kan ti le multiply a lo la le taila 3 into 3 po anin ang reng 3 into 2 po nin ang reng ani chuan plus a kan entro multiply kan en le a ani chuan plus a le additional le multiplication a chuan rational number chuan commutativity a satisfied na chu tiangin number pangai kan lata fraction a lave chinang 1 by 2 le 3 by 7 te po ti taila hemi kan chut le 3 by 7 kan ti le 1 by 2 te po hi thilinang reng tur in chut chuan chu tiangin multiply taila hemi te pahni po hi a na kha thak thleng kwal mai la answer a angai reng don ti na ni chu ani chuan additional le multiplication a chuan hei te rational vek ani ta tero an hoi 1 an ta ti kha kan soi thin kha rational vek ani ta so rational number chuan multiplication a le addition a commutativity satisfy kan ti thai mase negative subtraction a n ve chinang subtraction a 2 minus 1 ka ti le 1 minus 2 anin ang to lo chu tiangin 2 by 3 divide zong in divide ang zong in soi chin taila 2 divided by 3 ka ti le 3 divided by 2 anon in ang to lawang ani chuan kan soi thei chu rational number chuan subtraction a le division a commutativity a satisfy ve lo antia ama ero chu operator kha plus minus addition subtraction multiplication le division ani ta hengawi kan operator chuan thil reng reng kan subtract dun chuan kan pe thin ta tero kan plus dun kan add dun chuan kan bel thin ani ta so tuna addition chau hi lo la taila 3 minus 2 ka ti le 3 plus minus 2 ka ti thilin ang reng ani ta ngatinge kan ti chuan subtraction kan ti chu it is just addition of negative number negative number asan chu rational number khan negative number po kha tel vek thau kha ani chuan subtraction kan ti chu
subtraction kan ti chu negative number ne na kan operator addition na kan add dun ho kha tina ni chu ani chuan hetia kan zia thereng si chuan addition a commutative kan ti ta a addition a commutative kan ti ta ani chuan hi minus 2 plus 3 tin kan ziak ve le reng thei tina ni chu inan chu dun chuan hei le hi answer in anga ron chuak le thawang so subtraction ang ngo wa hi chuan a subtract pahni kan minus dun ngo wa hi chuan a commutative don lo om je chu om na kan thak khen kwal thei don lo amai ro chu kha subtraction kha addition of negative number ten in 8 dun operator a khan 8 dun angin kan siam thei ta chumi kan siam hnuwa ero chuan a commutative ve thung don ti na ni chu okay chuan chu tiang che chuan division a po a satisfy lo kan ti ta commutative lo kan tia ma se division te po 2 divided by 3 ka ti le 2 ni alawa multiplicative inverse akan kan soya hei into 1 by 3 angin ka ziak thei 3 into 1 by 3 angin ka ziak thei ani chuan chu tiang che chuan 3 divided by 2 ka ti le 3 into 1 by 2 tin ka ziak thei chuan engtin ye kan soi multiplication a commutative kan tia chuan tuna kan operator kha multiplication a kan siam ta kan operator kha multiplication a kan siam ani chuan multiplication chu commutative me awangin 1 by 3 into 2 kan ti ve le thei chu tiangin hetlai po 1 by 2 into 3 kan ti ve le thei tina ni chu so subtraction kan ti le division kan ti ngo wa hi chuan a commutative lo om zia chu a om na kha du dun kan thak khen kwal top thei lo ama ero chu subtraction hi negative number te 8 dun angin kan siam theya khami ni ve thung ero chuan chu teng je chuan division hi is a reciprocal in a multiplicative inverse in a multiplier kan siam thei ani chuan kan operator thar tur chu addition heta multiplication so om na kan thak khen kwal thei ti na ni chu chuan chu enge atang ka na kan ti chuan number 3 deuh lo ne yang number cho tur 3 deuh lo nei tai la 3 plus 7 minus 2 plus 9 minus 1 ten te khelo ni ta se hey om nei du dui kan thak kwal the amai ro chu ai negative subtraction ni khan addition of negative angin kan siam the anjon headline mi hi addition angin kan siam the commutative mang tur chuan 3 plus 7 plus minus 2 plus 9 plus minus 1 kan ti thei tina ni chu so avai hian operator chu addition ro ni to ani chuan hei du na om nei kan san kwal thei to ti na minus 2 te heta ka ziak ma sa theya minus 1 te ten ka ziak ma sa thei 3 te 9 te du na han ka ziak kwal thei to ti na ni chu tiang che chon multiplication a poron thok ve thuang so commutativity chu nga ta ni kan man ber kan ti chuan number kha du na khan om na kha kan thak khen kwal thei amai ro chu ama sign kha aken tel ve ze langai ama a sign hi ama ta ti sha turania anma sign om zel hi anma ni ta ti sha turania khoimuna po son kwal do nila ama sign ama ta a sign hi aken kwal ve ze langai chuan adot leya pathum na chuan associativity enge associativity kan ti chuan associativity kan ti ve thunga chuan rational number kha pani item lo nei ve thung tong pathum lo nei ve thung toila khamia pathum kan nei te kha pani kha kan chok ma sa anga khamit khataron chok kha ala bang khan lo chok dun ve leila chu tiang che chuan atop pani kha chok ma sa ve thung taila chuan khata aron chok kha ang atir bera om nen khan chok dun ve le taila so ite ka chu kan soi the example 2 plus 3 plus 5 number pathum lo nei tala hemite number pathum hepete number pathum hi
ai mi te an panian chok ma sa ila le ngai che chia hemi te number pathuma hian atop pani hi chok ma sa ve thung ila bracket kan ti chon bot mas rule kan sia bot mas rule zon b bracket kha ma sa ber so bracket achung om hoi kan chok ma sang chu tian chuan alo chuak hetlama alo chuak so 10 thau anin equal che thau tin ani chu associativity chon soi ber chu number te kha enganga tampo omse kan du kha kan khoi ma sa thei kan chok ma sa thei tin ani chu addition a chuan chu tiang che chu chon hei multiply a chan tir ve le ula 2 into 3 into 5 le 2 into 3 into 5 heta ato pahni te hi kan chok ma sa ve thunga heta po hian aron satisfy ve le je cheng associativity kha rational number aron ani chuan heng ho zong rational number an ni vek kha p by q in kan da vek the kha so conclusion siam thea chuan associativity kan ti chu number te kha du kha enga tampom se du kha kan khoi ma kan chok mas kan chok dun ma sa thei chuta kan chok dun chuan englau plus a le multiplication a kan chok dun ma sa khan engma answer a thak dang lam na nei don lo ti na ni chu chung chu hemi te pathum hi kan properties of rational number nei te chu an lo ni ta closure chuan eng ti point chok du nila ama rational number thaw pe chuak don commutativity chuan a omna kha du na thak thleng kwal ma ila ama assign hi aken thel chung chuan apoina omlo associativity kan ti ve thung ero chu number kha enga tam pathumai tam por ni ro se du kha kan chok ma sat dun thei ti na ni chu next are reciprocal kan soi zoyang reciprocal aming danga multiplicative inverse nge chu chom zia kan ti chuan rational number kan ne ya kan rational number te kha chung le noi thak khani mai 3 by 2 ti chuan 2 by 3 a reciprocal or a multiplicative inverse 2 ko ti chuan ti la pung noi 1 ti kan sia so 1 by 2 multiplicative inverse chuan sia reng tu a multiplicative inverse ne na kan multiply dun reng in ti la pon 1 a chuak ang chan chu hai ani kan sel do na chung le noi ka 1 a chuak don chuan kha reciprocal kan ti le multiplicative inverse ania adang le a in inverse ne kan nei kan zir to additive inverse kan nei additive inverse additive inverse kan ti ve thung chuan assign thak khani mai 2 ka ti chuan additive inverse pu chu minus 2 minus 3 ka ti chuan additive inverse pu chu 3 chuan share le tura chuan number shimi additive inverse na kan khoi kopin 0 lo chuak ve thunga kan add dunin tinani chu number shimi ama additive inverse na kan add dunin 0 lo chuak number shim a multiplicative inverse na kan multiply dunin 1 lo chuak